Pasaltha thawnthu Thang leh Fal, Bungsawmlina, ziaktu Machuana Hrahsel. Chalkhupa chuan a bula mu nu han tih atan chuan a la inhmeh chiah lo va, nula han tih dawn chuan a nih chiah a ring lem si lo. Khup khawtlingi chu han enin, I chanchin han sawi teh. Nang chuan lusei tawng leh i thiam bawk a, heng lai daih daihah engtia awm ngei nih? Kha ka mithah pa khan engvanga khatiang a ti che nge a nih? a han tih chuan Khup Khawtlingi chuan, Ah, ka chanchin hi sawi dawn chuan sawi tur a tam khawp mai. Ka chipuite chuan min zawn ngaihna pawh an hre tawh lo aniang. Kum hnih zet ka awm tawh, a han ti hmasa te te a. Puan hrang sin mah se, insi dek vek an nih avangin a mittui tla a hru leh zauh thin chu an hai lo. Midang zawng pawh lo ngawi thapin chutah sawi zawm lehin, Ni e, kei hi Kamkeilawn khua, Lal Chawnhuih tlawr khua ka ni a, Hmarchi ah chuan Lal ropui ber a ni ang. Pasal tha pawh an tam khawp mai. Hriangkul khua aiin kan tam fe zawk a han ti leh te te a. Chalkhupa chuan, Chuti si eng harsatna nge i tawh le? Nula nge i nih nu ka zawt hreh hle che a, mahse ka zawt mai che a nih chu a han tih chuan Khup Khawtlingi chuan, E khai, ka tan chuan nang tluka hlu an awm hleinem. Tunah zan khat te chauh thla phang lova ka awm pawh hi ka lawm em em a ni. Chutih rualin hemi hmun atang hian kan tlan chhuak hauhin ka ring lova, min rawn um har lo hle ang. Nang phei chu an zai ral thak duh ang che. Tichuan pasal ka nei tawh. Han ti ila, ni e, ka nei ve ngei alawm. Mahse a rei lo kher mai. Thla khat chauh a tling a han tih chuan Chalkhupa chuan ngati nge a a han ti a. Khup Khawtlingi chuan Chu tak chu a ni, sawi ka chak em em leh ka hre em em chu ni. Tum khat chu kan pa nen chuan lo vah feh in hlo thlovin kan buai dun hle a. Chutih lai chuan vau ka mah sakhi a lo huk a, kan pa chuan ka zuk veh lawk ang e tiin a liam a. A zuk kap thuai a, min rawn ko va, Hlim leh phur taka chhukin kan vau luiah chuan hlim leh lawm taka nui dun heuh heuhin sakhi kan buaipui lai chuan Hriangkul khawval te an rawn lang thut mai. Mi sawm an ni a. Kan pa chuan a chem a han chuh vat a. Mahse pakhat chuan a darah a rawn kap ta siah mai. Kan pa tlu hnawk chuan a chem pawh thlauh lovin thei leh thei lova rawn ding lehin A ban lehlam chu an tan sak ta a nih kha. Zep in awmzia nei lo. Panga in buaipuiin kan pa hmuh lai ngei chuan an duh ang angin min ti ta a nih kha. Ka thil tawn hi a rapthlak tak zet a ni. Tiang kher kher hi zawng tuman tuar lo sela ka va duh em? a ti zui vawng vawng a. Chalkhupa chuan, A ni maw? Ka mi thah pa kha a tel ve em? a han ti a. Khup Khawtlingi chuan, Tel ve e. Pasal tha Hrihleia hote an ni a. Tichuan ka pasal hliam tuar bawk. A hmuh lai ngei a ka chunga khatianga an han tuan ta kha ka pasal tan a nat tur zia mai kha. Keima tawrhna ai pawhin a na fe zawk ang. Ka va lainat tak em? A hnuah nun rawng thei ang berin an that a, helamah min hruai a, kawng lakah ni se, an chak leh mamawh hunah ka chungah an tuan ziah mai bawk. Khua kan thlen dawnin Pasal tha Hrihleia chuan nupui a lo neih tawh avangin a thianpa ber i thah tak khan min chang ta a ni ber mai, tiin a insum zo lo chu a tap chhuak ta hial mai. A inthiam lo chuan engah nge maw ka han ṭah chu le? Ṭap pawh ni ila engmah a danglam thei tawh chuang si lo. Mahse min hrethiam hram rawh u aw. Ka ṭap lo thei lo a ni, a han ti a. Chalkhupa chuan, Insum reng reng suh. Eng pawh ni se, i sawi theih chin chin min han hrilh zel phawt mai la, a han tih chuan Khup Khawtlingi chuan, E khai, ka ṭap tawh lo vang, tiin a chanchin chu tihian a han sawi chhunzawm a. Khatia min han hruai tak a, khua kan thlen hnu pawhin kei hi kut chu ka tuar em em lo va, mahse englai mai pawh a vin leh hrawk bakah an tirhchhiah. An tih peih loh hlir ti turin min ti a, tlan chhuah duh thin mai la, kei hi chuan engti zawng mahin tlan chhuahna kawng ka hre tawh si lo. Lo hre ta teh reng pawh ni la, kan khaw awmna lam ka hre chuang lo. Chu bakah he khaw chhuahsan harsat zia chu engtin nge in rawn luh theih zawk ka ti hial a ni. Chutih rualin hmar lam thingluang indawhkaina chhak hla lo te ah hian han zuan maia kawr kai theihna a awm thu erawh ka hria. Chu chu kha pa i thah tak khan a sawi a, amah lo hria an tam lo hle a ni awm e. An pasal tha pawhin a hre lo a han ti a. Zanlai arkhuan hun awm pawh a pel fel tawh a, Chalkhupa chuan eng pawh ni se, he khuaah hian fanai lam kan thiante an manin kan hria a, chungte chu chhanchhuah kan tum ber a, anni kan chhanchhuah zawh chuan chu i sawi khanah chuan kaidan a awm mai ang chu. Remchangah bihfiah thuai a tul dawn a nih chu a han tih chuan Khup Khawtlingi chuan a sawi dan kha ka la hrethiam mai chuan ka ring, engvanga min hrilh nge ka hre lo. A awm tak tak lo zawk nge ni ang lah ka hre lo. He khua ka awm chhunga ka tawrh nasat zia chu sawi zui zel pawh ka duh lo, a han ti a. Chalkhupa chuan, Muangte in mu rawh, hlauthawng tawh lo la, hahdam ang che, enge kan la tawn dawn kan hre si lo, a han ti a. Midang pawh an lo hnar sek sek hlawm tawh. Khua a han var a, Chalkhupa chu a dan pangaiin hma takah thovin an thlang mai thingzarah chuan vawi 20 a han uai leh lawp lawp a, thlan a han ti tla a. Chumi hnuah mei nunin midang pawh an rawn tho sap sap a, khup khawtling erawh a la muhil tui hle mai. Aihranga chuan a duh tawkin mu teh se a han ti a. Hriangkul khaw lamah chuan buaina an tawk tan ta phat mai. An khawpa leilet atanga haw ngei si, zankhua in in a rawn thleng ta lo. Chalkhupan tlangval leh nula eng emaw zat a hmuh zingah khan a mi thah hmasa pa kha a lo tel ve reng a. A inthiar kha an liam san a, a ni lah in va hrit zan riak tur hmu fuhin a han veh pah a, a hnung ta deuh a lo ni. Hriangkul za hau lal Dokap Thang chuan A pasal tha te a han ko thuai a, leilet lamah riak an awm tho va, an nin chin an hre mai lo maw le? Va zawt thuai teh u, a han ti a. Chalkhupa thah pa a hmasa zawk kha Lalmak pa a lo ni reng mai. Hriangkul khua te chuan an Lalmak pa chimawm em em mai. Lalmak pa a nihna hre zet, thawm neina ve tak a han awm lo ta chu khaw mite pawn an hre nghal thuai mai. Leilet lam zing tho te pawh ṭiau chhumin an awmna a bawh luk ṭhin avang leh thlasik rim a nam ve tawh avangin an tuk chhuak a hma em em lo va. Nilu a rawn lan chuan thawm an nei ve ṭak ṭak a, an han kuk lang lang a, a lo tho tawh te chuan an rawn chhawn thuai zel. Mahse, khup khawtlingi te lam an reh tlat mai. Hna tan a hun pawhin meikhu emaw thawm emaw awm ta lo chu ngaihṭha lo ang reng takin a hnaih ber thlam a riak te zinga pakhat chuan, Kan mawng lu te chu an va reh ve mawle, ka va kai tho teh reng ang. Nizan lam zan tirah an reh daih bawk si. An lo dam tha lo te hi a ni lo maw tiin an thlam lam panin a rawn liam a. Thlam a rawn thlen chuan ni pawh a sang ve fu tawh reng a. Thlam kawt atang chuan Mawnglu a han ti lauh lauh va, mahse a rehin a reh tlawk tlawk mai. An lo infiam thang bawk a, Nangni pui hi in lo muhlum a ni zawk mai lo maw? Chintawk nei lek lovin Zan lamah hna i thawk leh zawk em mawni chu le? Tia nui deuh put put chungin an thlam kawngka a han put kau zet chu a phu chiangin aw rawl chhuah meuhin a rak thawt mai. Mi dang dang rawn tlan khawmin thlam tlunga hrui zena mawnglu lo inkhai hlum reng chu an han hmuh chuan rang taka phelhin thlamah an han zalh a. A ke lam a khup hnuai lam deuhin Lei a sik avangin a ke chu a kawm kher mai. A lo khawng vek tawh mai bawk nen. Khawiah nge khup khawtlingi a awm ang? An han ti lang lang hlawm a. Hetiang a nih chuan khaw lamah chin kan inhrilh ran a tul ang tiin pahnih khaw lam pan turin an liam a. Hmuam dahnih emaw an liam ang tih chuan. An pasalṭha cheu rum leh a kawi mi 11 te an tawk ta thut mai. Pasalṭha cheu rum chuan, Lianzathang hi zan lamah in hnenah a riak em ni? a han tih chuan chung mite chuan, Riak lo, keini pawh mawng lu a in awk hlum a, khup khawtlingi kan hmu lo bawk nen, lal hrilh turin kan rawn liam a ni e, an han ti mai zawng. Pasalṭha cheu rum chu rang zeta tlanin a va mak em, tlan rawh u tih leh tlan an rual ta a nih kha. Mawnglu te thlam an va thlen chuan a thianpa Mawnglu ruang dai vawt leh khawng em em mai an han hmu zet chu mak tihna in a khat a, a lal mak pa Lianzathang reng a hre chang tawh lo. Mahse chutia an buai laih laih lai chuan leilet tui ti chiap chuap a Lianzathang ke lam rawn lang chu tu emaw chuan han hmu in an pan thuai a. Cheurum phei chuan A tlu a insawh anga, a tum loh zetin a chhip bilh zawngin a tlu a niang a han ti a. Hmanhmawh taka tlanin ruang chu an han pawt chhuak zawk mai zawng. A lu a lo awm hauh lo. Cheu rum chuan ral kut tuar a ni ngei mai. Mahse tunge ral chu niang? Kan khawkai tur khawi lam ral mah an awm ka ring lo. Mahse tu thah nge ni ang tih kan hre mai bawk si lo. Khawi emaw laiah chuan a awm ngei ang mawle? Han tiin lu bung ringawt zawnga an han vir zak zak zawng an beisei aiin hmuh a har kher mai. Tlangval pakhat leilet daia ral lehlam pan tum chuan eng emaw han rap pial nawkin a tlu thal chiang kher mai. Berh luaia a rawn tho chu a thiante nuihza bawk si, insum duh insum thei lo chu an lo then tha a. Mahse chu pa bul maiah chuan an zawn lubung chu a rawn lang nawlh mai. An zawn lubung chhipah tak a lo rap chu niin chu vanga tlu chu a lo ni. Pasaltha cheu rum chuan, Silfai rang rawh u, khaw lam pan pawh a rem dawn lo, a theih chin chin hnu kan dap ang a han ti a. Pakhat kovin khaw lam pan la, Lal hnenah chin han hrilh rawh, a han ti a. Chu pa chu hmanhmawh takin a liam nain khatiang lu bung kher kher kha zawng a lo la hmu ngai lo va, hlauhna nei tlat mai. Eng emaw ri hlek chu melh nghal zuk zukin a han kal chak zual sauh va, mahse a hah hma ta kher mai. Chalkhupa leh Chalngenga lahin an lo hmu ran mai si. A han liam leh tur chu a hma lamah chuan a la hriat ngai reng reng loh. Tu emaw lo ding a hmu ta mai. A phu chiang kher mai. Tunge a han ti tuar a, hnung lam a han hawi a, a han en leh a. Tu emaw a la hriat ngai loh chu thal kuai sa in a lo awm ding reng mai bawk. Hlau teh mah se, amah thah tumtu lama hriam lek loh chu pawi val hian a duh der lo. A han ding mar zawk a, a chem lekin in duh phawt chuan han che ula a han ti a. A hma lam leh hnung lama awmte chu an rawn hnai zel mai bawk si. An lo hlau lo hle a niang. Tute nge in nih a tih tuar pawhin engtin mah an chhang chuang si lo. Khawi lam zawk nge ka pan ang tih rilru a put reng lai chuan hlam khat emaw chauhin an lo hlat tawh. Chutah pakhat zawk chuan Luangchho khaw mi engzat nge inkawl I sawi chuan nuamsa takin nun i chan ang. I sawi loh chuan hrehawm takin nun i chan ang, a rawn ti chher chher mai. Engti zawng pawhin a thi dawn tho tih a han hriat chuan, Ka sawi lovang, nangni thuin ka awm lo, a han ti tuar a. Chutah pakhat zawk chuan, Chutiang a nih a hnu, hrehawm takin i thi mai dawn a nih chu, tiin pen khatin a rawn hnaih a. A hnung lam zawk a mi pawhin Pen khat bawk a rawn hnaih lehin chu Hriangkul val chuan a dinhmun chep zia chu sawi ngai lovin a hria a. Chutah han tlan chhuah puat pah a pakhat han sah a tum lai chuan a malpuiah thal fang a rawn bur chawt a, rak thawtin a mal lehlamah chuan mau phek hlai zet hriam leh zum zet a rawn lut leh thawih mai bawk. Chutah Hriangkul val chu a tlu tawp mai bawk. Chalkhupa chuan, Tha tein kan zawhna chhang mai la, a tha tur a ni a, tih pahin chu pa ban rawn phar ban rekah tak mai chuan a chem fawngin a han khawng rawp mai zawng. Chu pa ban chu ri rawpin a thlep nghal hnawp mai. A ban lehlam pawh chuti bawk. Chalkhupa chuan, Awle, ka zawhna kha i chhang tawh dawn em? a han ti leh a. Chu pa chuan Fanai chi te an kawl zat chu a sawi ta zuah zuah mai. Mahse, a tira an sawi tawh sa angin a nun erawh an laksak ta tho a nih kha. A lu tan sakin a hrangin a lu chu thingah hniam takah khaiin a taksa pawh thingbul nghengin an thut tir ran mai. Chutah leilet lamah liam lehin an chet dan an zuk bih a, chet la zui lo chuan an thiante awmna lamah an kir leh ta nal nal mai. Hetih lai hian Chirian khua te pawh an buai kher mai. Raldova te lam an che na em em a, anni hian an vawikhat chet tumin mi pali ngawt nun an laksak a, hengte hi nupa ve ve an ni bawk. Chirian lal leh pasal tha te an buai em em a, an vak darh sung sung a, Hriangkul khaw lam zawng ring hek lo, an beisei loh lam daih thil thleng hi engtin tak hria ang mawle. Chutih laiin an nikhua zawng Lusei lam tan pawh, Paihte lam tan leh an chipui ngei pawi leh Fanai lam tan pawh kai harsa a ni lo va. Chuvangin inven a ngai hle tih a chiang a. Fanai zingah khan tlan chhuak an awm pawhin an hriat loh lai a, mi pali nun an chan chu mak an tiin a chhan an hre mai lo nen. An khawnu paruang ni se an lu laksak an ni lo va, Na zetin mipa pahnih hi chu an lu ah vuak an ni a, hmeichhe pahnih erawh hliam chhe te pawh an nei lo. Heti chunga nun an chan te hlei hlei hi mak an ti em em mai a ni. An nikhua zawng an lianin an tam bawk a, an vak darh sung sung mai. Mipui nunau lam lahin han hlauh teh chiam an la nei chuang hek lo. Hriangkul lam erawh an buai ta riau mai. An khawkaina pahnih chiah a awm a, chu lah kal harsa tak a ni a, an mitthi pakhat zawk hi khup khawtlingi a tlan chhuah avanga inawkhlum niin a lang ber a, mahse chu pawh lo ni se, khup khawtling hian engti kawng mahin an khaw lam a pan thei dawn lo. Pasaltha Cheurum chuan eng pawh ni se, kan khawkaina lam hi pan a that ka ring. Khup khawtlingi hian Engti emaw tala chhuah theih a inring a ni ang tiin a nau tirh chu khua a thleng dawn tawh ang tiin hnu engmah an hmu ta bawk si lo nen leilet thlamah chuan an ruang pahnih hmuh chu an dah ran mai. Leilet lama riak te an awm khawm nual bawk. Khaw lamah ni se Lalpa lah in Pasal tha cheu rum ten chin min rawn hrilh phawt turah ngai ila a tha ang a ti chauh mai si. Chalkhupa leh Chalngenga lah in cheu rum te tih ngaihna hre lo thu bial taih chu ral khat atanga en ran in an buai ve hle nih dawn khu. An la buai dawn chauh mai tiin an buk lam panin an liam chhan mai dawn emawni le an tih hnuah Chalkhupa chuan Ngawi teh, khua nghak thim ila Buk an awm loh san hlan khuan an faisa laksak vek ila a tha a ni mai, a han ti a. Chalngenga chuan ni e, a tha tak ang tiin an han nghak zui leh ran a. Zan a han thleng a, thawm dang eih pawh a la awm si lo. Cheurum chuan a va mak em! Hetiangin kan thianten nun an chan a, pakhat hi mi kut tuar ngei a ni a, thawm in hre lo maw? Nangmahni zingah hetiang ti duh in awm zawk te hi a ni mai lo maw? Kan lalin zawhna a zawh hunah cheu chuan a hrehawm in ti hle ang. Kan khua in hria a, chi dang kaina tur reng a awm lo tluk a ni a. Lo kai thei an awm a nih chuan pasal tha tak mi na mai lo an ni ngei ang. Chuvangin kan lalpa bulah pawh sawi ila, Chi dang an ring hauh lovang, a han ti a. Leilet lama riak te pawhin, Ni e, chi dang an rawn kai chu tuman an ring lo. Mahse keini zingah hetiang ti duh an awm kan ring lo, an han ti a. Cheurum pawhin, Ni e, kei pawhin ka ring lo che u. Mahse, ngun takin ngaihtuah rawh u. Hetiang a tual thi ngawt mai. Vang awm lo chuan a thih a rinawm loh, a han ti a. Tute mahin Mahni thlam lam an liam san lo, an awm thap mai. Chhungkaw 30 dawnin helaiah hian an riah chilh a nih kha. Chalkhupa leh Chalngenga lahin an duh tawk faisa lahin thlam hrang hranga mi an lak avangin an hre mai dawn lo va. Sarep ni se tul khat atangin hrang khat te an pawt thla a, chutiang ang An duh tawk an ngah hnu chuan an buk lam panin an liam ta nal nal mai. An thiante bul an va thleng a, an lawmin ei tur an lo hawn tamin tunah chuan ei turah zawng zan linga daih an nei ta phawt mai. Chalkhupa chuan zan in zawng kan liam leh dawn a, khawvar hnu fe ah kan rawn hawng mai thei a nia tiin zanriah te an bar zui nak nak mai. Zakunga chuan ka liam ve ang a lo ti a, Aihranga pawhin kei pawh a lo ti ve bawk. A bak mi pali leh khup khawtlingi ten buk an lo nghak dawn a ni. Chutiang a nih chuan pahnih chauh lo awm sela, paruk liam ila kan that fai vek law law dawn nia. Zan hnihna tur a ni tawh a, zan thum kan awm hnuah kan thiante nen kan inhmu leh dawn si a, a han ti a. Hetiang ruahmanna an siam a, theih tawka hma an lak lai hian Hriangkul pasal tha Cheurum te ang bawkin Chalkhupa te pawh hian hriat loh beiseina an nei ve tho bawk. Cheurum hian an lalpa hrilh turin a nau pakhat a tir a nih kha. Mahse he a mitirh hi engtikah mah a tum ram a thleng dawn ngai lo. Chutiang bawkin Chalkhupa te pawhin an khaw lam pan tura an mitirh te hian an khua an thleng dawnin a lang lo. Chalngenga chuan, Aw le, liam ang u. Zanlai pelh dawrah chauh kan thleng tawh ang. An vai emaw a tam zawk kan thah chuan khawpum zawng kan ti buai hle tawh ang. Mahse chu tak chu kan tum leh kan duh a nih kha. Kan thiante pawhin Farpui lam an thleng tawh turah ngai ila zanruk hnu lamah chuan an rawn thleng ve mai awm asin a han ti a. Mi pahnih dahin an liamsan ta nal nal mai. Chalngenga hian a lo chhut sual lem lo khawp mai. Zanlai pelh hnu deuhah leilet awmna zawl kha an va hmu leh thei tawh a. An han thlir vang vang a, thlam pakhatah chauh eng a awm a, khup khawtlingi te thlam ngei kha a la ni a. Chalngenga chuan, Uai! An va han thu rei peih ngar ngar ve, a han tih lai chuan tu emaw aw hian, Kan Lalpa pawh chuan chin min van rawn hrilh har ve mawle. Kan nau liam ta kha a thleng lo em ni zawk dawn? An rawn thlen a hun daih tawh asin mawle, a han ti a. Mi dang dang pawhin mak an tiin, Enge maw a awmzia ni dawn le? An ti bal bal tawh. An la muhil lo chiang kher mai. Pawia pawh Zahau hi hnam luhlul leh huaisen ber pawl an ni a. Chung ai mahin an thian nun chan te an han zah dan em em chu a ropui ve hle mai. Naupang lam deuh chu an muhil tawh chuan a lang. An zinga pakhat chuan Pasal tha mi panga vel liam leh sela a tha ang. Heti ngawt zawng a fel lo an tih avangin Cheu rum pawhin, Ni e, khawvar rual chuan inthleng hman mai ang. Hetia ruangdai awmpui teh ngawt zawng a fuh lo, a han ti a. An tawng lo hre vektu Chalkhupa te chuan, Panga an nih dawn chuan chet lak dan kan thiam a tul dawn e, tiin tlem tawlh hlaiin thawm an hriat phak loh awmah lo changin Chalkhupa chuan ramhrui a han pawt zung zung a. Aihranga chuan, Eng atan nge a lo ti hu a? Chalkhupa chuan mi thah nan a nih hi. Chalngeng, la ve rawh le. Chalkhana kan thil zir kha a tangkai dawn chiah a nih hi, a han ti a. Zan a kal zel a, nakinah chuan Hriangkul valte pawh meichher nen an rawn ri ta ṭak ṭak mai. Chalkhupa chuan, Aw le, mi pahnih kan lo phi awk anga a dang zawng chu lo buaipui ru aw. Pakhat tal zawhna zawh theih tur kan dah a ngai ang, a han ti a. Chan dan tur te insiamin an inring tawh kher mai. Chalkhupa leh Chalngenga pawh hrui an chhah chu lu aia lian a bial a keng ranin thingkung sang lem lo takah an thu dun ran mai. Chutah le, Hriangkul val te an rawn lang ta ṭham ṭham mai. Chalkhupa hrui chu han dawk thla zawkin Hriangkul val pakhat nghawngah tak zuk hlingin Chalkhupa chuan a hrui ken lai chu thingkakah zepin a han uai thla zui a, Chalngenga pawhin chuti bawk. An thiante kang zawk mai mak ti lutuk an hawi buai lai chuan Aihranga leh Zakunga te pali chu rawn dawk zawkin Hriangkul val te chu an rawn sat ta sawk sawk mai. Han tang hman awm hek lo. Kar lova an thi zui ta hlawm. Chalkhupa phi awh pa kha Zakunga chuan lo dawm vatin. Chalngenga phih awh erawh dawm ve hek lo. Kar lovah a thi zui nghal a. Chalkhupa phih awh pa erawh chu nun a chan lo nain biak mai harsa khawpin a hrawk na ti kher mai. A han hawi kual a, Lusei val ho lo ding thup mai a han hmu nen. Mak a va han ti ngai em? Khup khawtling i hruaitute an nih ngei pawh a ringhlel lo. Aihranga chuan, Sawi rang rawh, kan khaw mi engzat nge inkawl? Luang chho in run khan i tel ve em a han ti zui a. Chu pa chuan, Tel ve e, tiin engkim a sawi nghal vek a. Chalkhupa chuan leiletah khan mipa engzat nge awm a han ti ve leh a. Chu pa chuan, Mi 12 an la ni ang, a han tih lai chuan pakhat chuan a tukhum dup luak khawp chuan a rawn hem ta sawk mai zawng. Nun nei tawh phawt tan tuar chhuah rual a ni lo. Chalkhupa chuan an mitha ruang chu pahnihin awkhlum angin thingah a han khai a, pathum erawh an ruang chu an thehsawn deuh chauh a, sapui chaw atan an hnutchhiah a ni ber mai. Leilet lam an pan a, an thlen meuh chuan khawvar a hnai hle tawh mai. Chutah zawng leilet thlama awmte pawh an lo muhil ve nial hlawm tawh a, cheu rum leh pahnih vel chauh meng an awm tawh. Aihranga chuan Kan liamsan mai dawn nge? Chet kan la dawn. Khua a var tawh mai dawn nen a han tih chuan Zakunga chuan kan liam ta sa sa a. Engah chet kan lak lo ang le? a lo ti bul hmak a. Chalkhupa chuan chutiang a nih chuan mipa mi 12 lai an la awm kha. Hmeichhia leh naupang pawh an awm ve bawk ang. Kawng dang a awm lo. Thlam khu hal ila, a rawn tlan chhuak apiang kan lo that hmiah hmiah mai ang chu mawle, a han ti a. A thal fang hmawrah meichher tawn betin, Inring rul e, insem darh ula, mahni tum thelh loh tur, a han ti a. Chutah le a thal a han kuai bial pawp a, a han thlah ta puat mai. Meichher chu a thi nghal hmiahin a lang a, thlam chungah ngei chuan a zuk bur chat mai. A va zia lo em? A thi niin ka hria, a han ti a. Chutih lai chuan thawm an hria ni ngei ang. Tu emaw hi meichher kengin a rawn chhuak a. Mahse, a lut leh nghal thuai a. Chalkhupa chuan thalfang a han phawrh leh lai chuan thlam chung chu a rawn alh tan ta le. An han tawlh hnai hlawm a, kar lovah thlam chung ro em em mai chu a alh ta sang sang mai. Rei pawh a ni lo, thlam chhunga awmte chu an rak ta nawk nawk mai. Pawn lamah ruang rawn theh chhuakin an ri ta nawk nawk mai. Pakhat rawn tlan chhuak tawm tawkin Zakunga chuan a lo kap a, chutah zawng rawn tlan chhuak ngam ta bik hek lo, an rak nawk nawk mai. Mahse naupang leh hmeichhe rawl reng a hriat loh. Thlam dangah an lo awm vek zawk a lo ni. An rawn zuang chhuak deuh hak a, pali lai an ni a. Mahse thlam tualah chuan an tlu nghal hnawk hnawk mai. Cheu rum chuan panga kan chan ta der mai. Pasarih kan la awm engtia tih tur nge ni ang? Vawi leh khatah zuang chhuak dual ila. Kan thi vek lo tawp ang a han ti a. Chu bak rawtna awm hek lo. An han zuang chhuak ta thut mai. Panga zawng an awp leh nghal rawp mai. Pahnih la dam te ni se, phen tur awmna lam panin an tlan nghal mai si. An kap hman ta bik lo. Thlam danga nunau awm te an lo auin an lo rak nasa mai. Pahnih tlan chhuak te lamah Zakunga leh Chalkhupa leh Chalngenga an liam nghal a. Hriangkul pasaltha Cheurum leh a nau pakhat chu khatia an zuang chhuak kha tlan nghalin Leilet thlam dang hnuaiah an tlan lut a nih kha. Chalkhupa chuan khaw lam an pan ngei dawn a, chuvangin midangin lo buaipui chhungin keinin kan lo han tlan khalh ang a han ti a, an liam ta a nih kha. Cheurum hi a fing ngang mai. A nau chu han be supin a lo berah min rawn bawh ngam danah sawm chu an ni khawp ang. An aa hauh lo lehnghal a, Chuvangin fimkhur a ngai hle ang. Nang ding lamah liam la, kei vei lamah. Khitah banphar thing dinna zawnah khan kan innghak dawn nia. Khua a var tawh mai dawn si a. Mit leh beng chi hle ang che, a han ti a. A nau pawh a bu ve nghut mai. Mahse, a nau dam chhuak ber kher hi engteh ruai ang lo kha a nih avangin thawm a dim thiam dawn lo tih a hriat sa avangin a hranga kal kha a rawt a ni zawk a. Lo um zui pawh ni se thawm awmna lam an pan ngei dawn. Chutih laia liam chu a lo tum reng zawk a ni. A nau lah in eng hre hek lo, bu nghut nghut in a liam nghal nul nul mai. Chalngenga leh Chalkhupa pawh an thu ran tawh. Chalkhupa chuan thawm a han ngaichang vang vang a, thawm ri rak a han hriat pawhin engmah a la sawi lo. A han rik leh rak chuan nang thawm awmna lamah liam rawh. Pakhat chauh thawm a ni tlat mai. Mahse, tlan chhuak kha pakhat aiin an tamin ka ring tlat, tiin khaw lam panin a liam ta puat puat mai. Chalngenga chuan thawm awmna zawn chu a sir maiah zui zelin thawm chu a ring lo kher mai. Khua a var tan uar uar tawh bawk. Chutah Chalngenga chuan a mi zui chu a hmu chiang thei ta. Thal a han kah mai a remchang lo kher mai. Thing beh chhan zelin a liam ve zel a, a chang leh a han dak leh thin. Banphar kung awmna zawn a thleng ta aniang, Chalngenga awmna lamah chuan a rawn chho ta mai. Chalngenga pawhin chu pa hma zawnah tak chhuak ve bawkin an inhmachhawn dun ta ran mai. Hriangkul khawval chuan pawi tawng dik takin tungei nih a han ti tuar a, Mahse, Chalngenga hian hrethiam hek lo, a chem lekin a pan ta cheu cheu mai. Chu pa chuan Lusei tih leh tlan a han rual a, mahse Chalngenga chem chu a kut atanga chhuak zawkin chu pa hnungzangah tak chuan ri khawl khawpin a va fuh ta mai. Chu pa er zawk han thu hniam deuh chu Chalngenga chuan a han um ta mai chu A um phak rang kher mai. Chu pa chuan a chem a rawn lek. Chalngenga lah in a chem a chhar hman tawh si lo. A thal fang phawiin a han bawh zui a. Chu pa lo zuang sawn darah chuan va chhun in chu pa chem chu Chalngenga hmai bulah a rawn thaw tlang fuam mai. Chalngenga chuan chu pa nak ah a han hnek chawrh mai chu chu pa thaw hawk chu a kun nghal ngawi a. Chalngenga khupin a lu lam kang zawka a rawn tauh leh zet mai chu ke van vawr siauin a tlu tawp mai. Chalngenga chuan a nakah bawk a han chhuih zui mai zawng. Chu pa chu a kawm chawl chawl mai. Chalngenga chuan a chem chharin chu pa hnung zang a vawmna ah chuan a han hem thuai mai zawng. Chu pa na tuar chu a ṭe thawt mai. A ka hnawh sakin a samah vuanin a phih tho zawk a, a nawr kal ta zawt zawt mai. Hriangkul pa lah chu a lo tang ve nasa mai. Chalngenga chuan duhlian tawngin a han vin tuar a, pakhat lain a hre bawk si lo. Chalngenga lahin a han hrawk leh tuar a, mahse pakhat lain a hre bawk si lo. Chalngenga chuan a han chhuih tawk a, Hriangkul khawpa chu ip zawkin A na a ti hle tih pawh a hriat. Mahse, a luhlul a la chhuah ta fan mai. Chalngenga chuan chu pa ban chu lak sak lawpin, Ka thu i hnial chuan ka tan sak ang che, a han ti a. A chem chuan a han tin a, a zai dan tur a han ti lang bawk. Chutah zawng a lo hrethiam ve che ka niang chu, a khur zawih zawih a, a meng pha nghal dui a, a kal tha ve ta mai bawk. Chalkhup a tlan chho zel pawh han ding chawtin thawm a han ngai chang a, a reh kher mai. Chutah pen li vel han pen lehin a beng a han chhi zui kar a, thawm a la awm chuang lo. A liam thui deuh niin a hre ta. Chutah a liam tawhna lamah chuan a han tawlh kir leh tur chiah chu kawngah chuan en mai pawha pawi pasal tha tih hriat em em mai a rawn lang ta nawlh mai. A tu ve ve pawhin mak an inti ni awm takin an ding dun chawt a. Cheu rum zawng a lian hle a, Chalkhupa zawng ria lam deuh a san lamah chuan a sang ve deuh nain cheu rum zawng a tia lo kher mai. Pa vanglai hmang mek, vanglai tawp lam hnaih tawh a ni a. A ban a phiar fuat mai a, a malpui pawh a phiar kher mai. A chem hum dan reng a ngheh hmel kher mai. Lusei i ni maw? Enge helai ei tih a rawn ti ta cher cher mai. A thinrim aw chu a cherin chhang lek lek rawng a kai zawk mah a. Chalkhupa chuan pasal tha tlan chhia ka um mawle. Hei ka hmu ta chu nih hi. A han ti chang ve fak a. Cheu rum mitah tak en ranin Cheu rum chuan mahni veh lo tur veh pawizia i la hre lo a ni maw? Hun ka pe ang che. Rang takin i lo kalna lamah kir leh thuai rawh. Khaw en laia kan ram valh i pelh loh chuan i lu leh i taksa a inthen tawh ngei ang, a han ti tuar a. Chalkhupa chuan, Ka tih tur ka tih zawh hma loh chuan ka liam dawn lo. Luangchho khua te inkawl tih ka hria a, ka hruai vek hma loh chuan ka kir dawn lo, a han tih chuan Cheurum chu nui uar uarin, Chu zawng, Lungpui chunga li luh tum ang a nih chu. A tum pawh tum chhin duh suh. Ka thu i awih dawn loh chuan ka zah ngaihna hian a tlin lo ang, a han ti a. Chalkhupa chuan, I tih duh ngai loh i va ti zing awm ve. I tih leh ngei a ngai dawn a nih chu tiin Cheu room lam panin a han pen a. Cheu room pawh a rawn pen ve nghal bawk.